Ole in zavain chi bei levek ule tuntum kan video tura chuan Chrome atanga drone ngai lowa thalak kha ei drone ang renga han la koi vel dan tur kha anon tilang don ni en topela chiang deuh bereng ka hria FLOW flow ti hi Chrome han in star sanga chuanin somi karon ti langa son flow khan jo met lenga Google leipat khan in lutanga chuanin helai karon ti lang le bok hi create with flow ti a khan in met lenga in lut lenga ti chuanin new project intia hen in metanga chuanin in thalak dana turvel te khalo tilang tavek don ni heti hian keima in kalorin bial zel tamai heti hian in hriat thiam theinan kalorin bial zela chuanin o tiang hen apani hian da kop thei o ke chuan pakhat chiak hmang hri photang pakhat chiam han khan i a ol sam deuh karon tia video ti lang kha ol sam deuh karon hria chuanin heta hian keima ka thlalak kha karon hmang thinanga in hmuh theih nan hi karon hmang don ni hati nok khwat mai hmanga hian an tia chuanin thei chuan min lo share sak ve don nia o tikhan thu kan ziak nga hemi ka thu zi ang herlo po adang po in ziak thei ni a thu ziak so in du le in copy don chuan uluk teuin in lo en don nia ti zong so ka ziak a chuanin kan start anga second column in download me ka tikhan like share subscribe follow me hante chuanin tikhan video chu ron thei ta heta anwai lama khana play na turma ase second riat chung vel chau ani o second riat asan chu shot kan tia reilo te chau ani video kan lo play yang khan thanks for watching.